tuân tu mai hi chuan sap tong angtluka poimo kan mo ve tho thil pakhat he video atang hianin karon soidon ani chu enge ti chuanin dollar nuai khat nei theina ani he pa hi I hmuh ani chuanin ho tu te hna I hril ani chuan dollar nuai khat I dong thei don ani a hmel ero chu a fialova ma se I lo hmu pal ani chuan ho tu te hna I hril bok ani chuan dollar nuai khat I dong thei don ani dollar nuai khat chu voin poisa thlengna re tatang ka han chu chuanin nuai somriat pariat le sing thum sam thum ani atlem chelo khop mai he pa zon nan hianin thakhat chung po hun mangral ila ni tha kan han chu chuanin kan ni tha a chedon lo ti chu a chiang sa ani he pa hi rangwa mol lama te zo khothar lama te le champhai lama te aizol lama te po aning chu in lo mu ni chuan ho tu te hne na lo shirula aizol lama ho tu te ani lo neo US lama ho tu te ne na in lo shilanga ti chuanin nuai khat in don huna min lo shave rang don nia